Umm e Mamon lo comment lawk teh eng ho maw an nih chu an sawi fiah lawk teh ah ah e Lexa lo kal teh lawk umm umm e e eng maw eh An lo leng phei deuh mai mai ni. Ah ah Lawngtlai vek a min nih umm umm hei Lawngtlai charity ho in ah tanpui ngai tanpui turin eh an lo kal a an lo feh chhuak a hei Lexa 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 hi kan hria hei Tualpui khua hi a ni a Lawngtlai ah a awm a. Alexa te Alexa leh a thiante ho an nih chu Alexa leh lal a thiante ho ang khi chutah khian umm chaw chaw an ei hlawm a umm a chaw ei lai chu zawm a ih kan hnaih hrih lo mai ang a chaw ei lai chu a zawm a. Thleng chu min lo kal eh hei damlo ten tanpui tih kan hria in fak awm hle mai in ti lawmawm tak zet e he hetah an member te a in ti lawmawm hle mai in fak awm hle mai eh in ti ropui khawp mai kan lawm khawp e khawtlang chu chu in lo kal chhan deuh hmun dangah in kal lem lo va kal lem kal lem lo eh eh lawm hei lawngtlai charity te an nia hei umm tawrhpui ah hian damlo na deuh mai kan nei a chu chu tanpui turin an lo kal nal nal a an ti ropui khawp mai. An ti lo ang hle mai umm an kal zel na turah pawh tluang takin kal se eh member ang zang in nih ve in pawl hi member sawmnga eh in va tha ve pakua chiah kan lo kal hai ah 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 khatiang ah khan chuan ih eng nge thil va hlan tawh khan emaw in kal tha reng tho lo awm ih khua te chhia maw aw aw ni e ih mite thil in va tanpui tawh na kha nia ih donation in hlan kha nia chuan ih in kal tha reng an ti lawmawm hle mai. Vak pawh ngai lo a chuan hei an hotu pa ber ni awm a ah bullet bullet khalh awm tak pawh a ni a nih chu a lo na mai lo a nih chu aw hetiang chu thil in va tanpuina. Nge donation in hlan na kha nia ah in kal tha reng tho umm umm e lo awm lutuk ah hei a tlan chhe deuh rih a ah thil tha tih a lo awm e umm kha kha lai kha lo awm lai ber a ni umm ah ah e an ti lang ve ah hei. Youtube ah channel ah ka lo dah dawn a maw hei Lexa leh a thiante ho an nih chu thil in zawh awm lo pawh ni maithei sum hi engtin nge in han tuak ve in thawk khawm nge e e va ropui ve khatiang khan in ti deuh thin aw. Aw eii pek tak tak a nih chu lo awm hle mai umm hetah umm umm awle puarem ah a lo awm e ah le le e ih ah ah ah. A le a le eng nge ih sum in inhlawh nge in thawh khawm tih lai kha thin in kan inhlawh ah chuan kan thawh khawm thin ah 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 e lo awm e. In ti ropui khawp mai ta thung. Saw lai chuan pakhat e an hlim tlang hle mai mite tanpui chu hlim thei a ni umm a chiang a ni hei in ti ropui khawp mai. Lawngtlai lamah an haw phei tawh dawn niang hei umm kan han thlah vei liam ang e. Eee current a lo thim umm eee aw ale ale eee in haw phei tawh dawn maw eee umm umm a tluang deuhin in haw dawn e ale ale in ti tha hle mai ani a tawng teh tlat a. Sang tha hle a lo awm khawp mai ani tluang deuh va kal ru aw ale ale tluang deuhin kal dawn e Awle awle. Umm ti ropui lutuk e.